rap sung chanela hian kan lo lawma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che sang zo la po atu ka chuan anthisen result hriat tum chuan damdawi in lam chu apan vele ta a annu ero chu kal lovin in lam sekrek alo khoi thunga sang zo la chuan thisen test na mun a thlen chuan engma ngai to lem lovin result chu a han zo ta annu thisen test du te chuan lo ngak lok ro doctor alaron thleng lova mo du na anei che a result po aman aron hriat tir ngal mayang che tikhan thutna ola khan lo thula aron thleng ve thuayang an lo ti a inge mo omzia le thisen test mai chutiang angai ka resi lova a serious dewem ni chu le tiril ruchungin thutna ola chuan a han thu a doctor ron thlen hun chu a ngak taringota reipo anga ma chuan doctor po aron thleng ve chop chila doctor ron thlen ve le chuan na thok ho chuan sang zualan alo nga to thu chu an lo hriat tir ngala doctor po chuan sang zuala lam chu apan ngala nang hiani mo nimina thisen ron test tir kha ti in sang zuala chu zota ke tak chu kan lo kan nu zo kania kan ron test tir zok chu adam that theilo wangin malaria te hi alo vei ve renganyang a ti thu hla a kan ron test tira ti in sang zuala chuan alo changa engpo ni se karum lama ihan in kom luk te ang myang thil soidun tur a om tlat mai min ron zui ta che doctor chuan ati a eng thil tak chu nyang mo ti chungin sang zuala chuan doctor chu roma chuan a zui lu ta doctorin thutna ko hmuah chuan sang zuala chu thu a amasa in zona ka hanjot masalo kong chenga innu hi atun manun min hril theyangem ti in doctor chuan zona hanjot masa a sang zuala chuan chu zona chu engwanga zot kher nge ani ti alo zot let ve thunga doctor chuan ni e amak po itivia winarin omreng ani malaria aveile veilo ron test tir in ni miau wangin ka zona chu zona om lo tak ani nalai phei chu a om ngei renga ma se innu thisena hian malaria shik mai ni lo a ai lo om zok HIV shik kan mutlat ani ti in natna hria chak om lo zet chu doctor chuan hre tak chuan an hrila chu engi ti na nge natna hlo om tak avei iti na emni ti in thlaphang o takin sang zuala chuan a han ti a mishing te hian kan du lo thil te po hi kan chunga atheng ve chok reng ani han soipo thil nuam tak ni lo ma se soilo theilo din huna kading tamiau mai si a apoi kati pui khop mai che ti in doctor chuan a hril fia ta a kan nu thisena chuan HIV hrik chu in hmuwa mo ani theilo i hre sual ani lo mo ti in ringlel tak le amomang angrum rum hria in sang zuala chuan an zot nan le ngata alu chu adom kuna ril roha ti hriat tak hian a hoi papa doctor po in sang zuala omdan chu a hriat thiam pui ema ma se lungai hian sotna anei lova ril roha na in taksa mai ati chiat tele hrisel na atan thlenga apoi thei dan te chu hrenengin doctor chuan ti hian thu a han rila engpo ni se in tun manun te chu engtin po lo mang ula siam thale tur chuan tuna han au kir le thei po ani to lova nangma ni atangin hetiang konga hian a hlau omzia an lo hriat ve thei nan a hril hriat na konga ma telata ula mi te tan malsom na in ni thei mai ba ka ramtan thleng po in mitangkaya in chuak theyesin kan ramin heng konga izir tirna amomo em to a kan veilo wanga kan ngai tha rik ngot hian kan veina adal chuang si lova chutia ka han soya wangero chuan aveiten midang an kai chhong thei nga le kati na phei chu ani mia lovania
phim khura tul zia ka soina mai zo kani hei ace veite ta na tangkai thei tur thil abu in kan siam chuaka han en ve chin ma la a veiten an kai chon theina le theilo na a chuan vek kha ti in doctor chuan sang zwala chu booklet hi a han pe a khata khan in en kol dan po a chuan vek kha khang te kha chiar ngun ula a thu te kha zom ngei in tum bok don nia ti in a hrila ani kapu ke po in ka kai ve angem ti in sang zwala chuan beidon mel takin an zota doctor chuan i vei ve ngei chu ka ring tuna test kher lo ma ila no pa in ni si a me pat mei chet na konga hian in kai ol bera chu wang chu ania condom man warte in nei ma a thi sen test tir ma sakte tha kan ti thin na chu nang hi chu ama a in test na in nei lo boka condom han man thu a po in thei lo po ani ang a thaber chu in nei ma a in check ma sakhi a filim thak bera mitam takhian za a le mol phona a kan ngaya hei hi adik mia lowania ti dam a in ven hian kong tam taka men pui zo kani pathian ron chung zelin kan thu soi hi ngun takin ngai to la len chua ngei po itum don nya tran pui in ngai na in thla sung hau lovin ron soi zel ula keinin theito pin kan lo pui thinang cheu damdoi ina hian doctor thiam tak tak tele counselor tha tak tak an om reng ti hi sherengang cheu ti in acha zuya sang zwala po in kalom khop mai imishil ang chuan hlen chua ngei kan tum bokang pui kan ngai huna po kan ron ti boy fo don cheuania ko ho ve to ange ati a doctor chu a chua san ngala a ho konga chuan ain ngai tu boy khop maya o hetiang ang nat na hlau om kan chunga alo thlen tak chu kawa han the thiam lo tak em ma sangila chuan engma shalovin min lo zot ngei om si a engtin nge ka chan ta kang le hriat thiam awa han har tak em mu mangla ani si lo ti hian mi zinga om mai la ten om mai le mi hlau kan ni to don si engtin nge ka ti ta kang le tu dik lo zok nge niang o karil ru a ha in awa han na tak em ti aril ru na ngoi le beidong tak chung chuan in chu a thleng ta a in chunga alu ve le chuan ma sang khonge I om room lama hian ron pheite ti in an nu chu a ko ngala ma sangi po in room lam chu apan ngal wata enge ni ta awa poimo om ve enge result te chu iron theta em ti in sang zwala chu alo zot ngal wata sang zwala chuan ria e a han ti ban chata an nu po en lo chuan pon lam chu a hoitlata ma sangi chuan awa pan hnaya enge ni ivan hlim lo ve enge thilom zia imi tuite chu atlale ngale lo enge ito a I om dan te chu kawa hre thiam lo ve eng thil nge ni ta min han hril watte ati chula sang zwala ma a chuan wadingin ama chu a en kalmaya amit tuite chu a hruk fai saka mi pa ma ni se sang zwala chuan pachan har ati in athil tonin azir em wang chuan amit tuipo dan rol lovin atlata a ama a anno ding reng railu to anei hun po thleng trep to chu a han thlira an fa ron piang tur po hv ani ngal don si o awan lung chet thlak don tak em ati vong vonga annu chu a han thlir thina alung chelu tuk chu amit tui chu dan rol lovin aron dir le zung zunga annu chu kwa chatin karing theilo kaphal theilo ma se ani tlat si ati chuak phonga thil omzia han soite iron kalna a thil thalo iron tok ta emni ma sangi chuan ti pa in an pa chu akwa leta sang zwala po in har sati tak chung hian ma sang eng thil nge kan chunga ron thleng tamai le ithi sen kan test tir kha ngoi le wangwanga
kathi sena chuan enge an hmu a min han hril thuai te enge an hmu thlaphang o tak hian ma sangi chuan an pa chu an zot nan le a doctor nen kan in bia a HIV shik ithi sena an hmu thu min hril tlatani sang zwala chuan ati ban chata ma sangi chuan chu thu a hria rual chuan an pa akwa na chu a thla a khoma chuan a bok thlupa ka du theilo ka ring theilo min ti der tiro iti fiam tiro trap zoi pa chuan ati mol mola sang zwala chuan an no khoma bok chu an kwa thowa ma sangi po in lo kwa let ve in a oma chuan a bei thlopa a in sup thlop lopa sang zwala chuan keipo in ka hriat tir chuan makkati in ka oilo hiala ma se a test tu doctorin min hril nge yani miao wangin do tani chu hanrin hlel rual ani lo thillung chet thlak ni ma se kan chana a in nga tak miao wang chuan lung oi kan zer ngai ta ani hi khonge midang po hi hril ria ta tha ang kan ko kho mange ma sang sitting room lama ron pheyang che o ati a chung te ko khom tur chuan room chu a chua san ta nga la a unau tele anu le pa te chu a ko khoma sitting room a chuan an thu fara anu chu an hnung bera ron lutin enge moni chuk le mi ko khom chiama ava poimo om thin ve mole aron tilut bora ma sangir chu aron chua tak mai lo wang chuan anaw alia ni chu ma sangi ko tur chuan atira alia ni po kal ngal vatin ma sangi chu aron kwa chuak ngala tap zo hlim hlot ti taka ma sangi chu amit abui deuh luka sang zwala nu engma hrewe talo na chuan sang zwala hau emoti in engti ziange ma sang a hantia apan vata sang zwala lam chu a hoi ngala koti thlak ngote lo iwa zak theilo ve ati ngal bora midang ho po chu hril hai mel tak hian ma sangi le sang zwala chu an enton zak hloma sang zwala chuan kanu le ngot thin hi engma hot lovin mi ipong hau le ngot thin thu om zia ka soidon alom tikhan lo thu ula ati a pinoni chuan ma sangi chu abula athut tira naw pai lai te ni a dim doyan ngai ril ru ha in hetiang hun lai phei chuan an siam ngai lo reng alati ta fana chutiang lamani lo kanu ti in ma sangi chuan theilo hian alo ti a ahnuka ulin atra achwa e mawang chuan atong chuak lei theilo ani sang zola chuan ti hian bul a han tana mihring te du dan le kan chunga thleng tur po a kan du lo hi a thleng ve fo renga nimana ma sangi thi sen kan test dir kha a result zot turin kawakala amun kawathlen chuan doctor lo ngak turin min ti a kalo ngak ta a reipo ka nga ma in doctor po alo thleng chapchil maya thil soiduna ngai tlat mai ati awang chuan arum lam kan pan dun ta a chuta athil soi chuan mi abara khain a oi omlo rum hiala ma se atak nge ni boxi chu athil soi chu ma sangi thi sentes na a chuan khovela natna hlo omber HIV shik an mu chua thu min rilta ani chu ti in thil omdan chu a hril zom ta ngala sang zwalan a han soi zo rual chuan pihnu ni chuan oi karei lalpa le ati chuak phonga ma sangi chu laina tak hian akwa ta hle a sang zwala pa po chuan enge in soi omzia chu ma sangin HIV an tiamo ti in athutna atang chuan a tho chuak pa hluaya sang zwala chuan chu doctor min hril dan chuan ya lom alo ti a hrilai tak chuan athutna chuan athule noka sang zwala bok chuan chu chang alani hleinem keipo in ka ve tho bokasin ma se doctor chuan thubeng ver tak le zam ngei tur min hrila chu zom ngei po katum boka beidong mai lova he kan thil to na tang hian mi te hril hriat na konga ma kan la chawanga kan hnam hmel ma hi
ti rema om thei nan ramtan ke pen ka tum bokani ti in atum dan chu asoi ngala sang zwala pa chu ron ding chuakin ni e hei kan du lo thil chu kan chunga athleng ani phota awan doi thlak ti mai lo chu soitur po wang le mai ma se voina kan thil to awang hian ril ru na ngoi le beidon na thin lung pu mai lova nun hlim taka man kan tum tur ani ang kan chen khom awang hian kan in kai chhong thei ani chuang lova ti hian in thlashong hau lovin ma sangi po omla kadua kan cheng ho dial dial reng thawanga heng te chu hritlang ang lekin ngai ula atha ang anat na hi anep e mai kati na ni lovin hetiang alo ni taksia chuan ngai nep thiam ro u kati na mai zo kani tin tuna maman asoi tak ang khan hetiang kan to atang hian mi te tan mal som na kan ni thei ti shereng bok ila athangai ti in foi pa si in thu chu asoya chuti lai chuan ma sang le pinu ni chu in pom chel hian engma po soi thei lovin an lo tap don char chara midang ho po chu an thukun lap hlom boka ma sangi chu theile theilo hian aron tong chuaka keima thiam lo vekani keima awang chawa he thil hi lo thlengani a phailama lekha ka zukzir lai khan namdang mi nen kan in kopa anei thil ne na mi han trai tak tak chuan mi a min tamai si a ti chuan kan che swal dun ta a ani la reiwak lova anrama min ho san le ta dai si a kati ngai na shelo le mang ang chuan sangzwa la hi in nei puya karon som tatapa ka som mai po ni lovin ka vau ani berzo ke sangzwa la hian ama fa ngei ka pai ti phei chu a ma de tang to in asia a heta tanga phailam ka chuk thak le ma khan sangzwa la nen hian kan che swala chuta tang chuan kalavi le lo reng renga atira tak phei chuan keima a that lo na kanai niang ti in enga ma ka ngai du lova thlani ngot ka han nei lo zon ta ka chuan kain entir ta a doctor ka ron chuan naw ka pai thu min hril tamaya makati in karil ru a ha ta em maya hanti vak ngai na ka shebok si lova chutia rilu boy taka ka om lai chuan ania namdang mi in min ron chhai tan na chu ka om dan chu tha ti lo hle mai la karil rumang an lai le beidon lai ni awang chuan katal boy tak ne ka ho nu phei chuan midang tong kamatanga a ho nu phei chuan midang tong kamatanga ka hriat le danin ace ve ni om te po in min hrila a chan po mi in kanin kop dewa min hriat awangin film khur turin min du ani karing ve ngota anung changke enin chutiang mel aput lo em awang chuan mi soi po chu enga ma ka ngai lem lova ma se hei ara chhuwa chu aron langta ani hi ti in ma sangi chu a in puang ta veka sangzwala mel po a en thangam lo reng renga sangzwala chu thin rim viau tura angai lain ani la chuan atoke in thiam lo du reng reng su pathianin ngai dam thei lo anei lo ang bokin keipo in ithil ti swala ka ngai dam mak che alo ti ta si a ngai dam na oka a hriat rual rual chuan ma sangi chu pihnu ni kwa na atang chuan atal chhuaka apasal du tak mai chu awakwa chata min langai dam du thawamo kavalom tak em in chung kwa ti chetua koron tang chung pon i hmangai na chuan min lawan thei cheu si a tuna po hian min na chuak dai ma la kadem hau lawang che ka chan tok chawani o kawa top tak em miswal le bol hlo ber po ni to ma ila min la pom du cheu boxi kawan ten om tak em ma sangi chuan atimol mola alo mawanga abianga mitui ron luang chu sangzwala chuan alo hruk fai saka ma sangi po chu sangzwala oma chuan abeita hle hle a puthakima chu ronding chhuakin engkim athaveke pathian kan hnai le zwal theinan lalpan kan chunga ro aron rel ani hi hengte hi lalpa ro poinan zel man thiam tum ila ani chu dam lo te ti dam thei tu mithi te kai tho tu le chatuan boral na ta min tlan tu ani si a
keile ka chung te ero chuan lalpa rongania kan bol don ni tia zosuan alo soi angin keini po in voin ni atang hian lalpa rong chau kan bol to turani ang heng te atang lo hi chuan lalpa kan hnai thei si lova ti in alo soi ve a an chung kwa in pathian hne na in hlan tharna an nei zui ta zoka chumini chu puthakimate chung kotan chuan nilung chiat thlak le ril runat na thlen tu ni ma se lalpa lama in lamlet na niya an hmang hlau thunga an ma niya chauchang ni omma se an nuna lalpan mun aron chan to miau wangin an sual te chu simin pathian hne na thupa joina an nei theita ani ama po a chung ko hlim tak le in ngei tlang tak mi huat thu soi ngai lo le thenrual kom thiam tak an ni thin mai ba ka Christian chung kwa an lo din tak nuwa phei chuan pathian po in malsom na thuwa ni in avura midang tan po malsom na an ni thei pha ta zelani sangzwala te nu pa po in an thei chin china ei chinat na hlo om zia le ramle nam mel ma ani thu te chu an tlang au pui ve zela mishing lam taka ngai to chuan musit omle endong tlak an thil ti suala wanga an chan tur tok chang ni te po in angai to theya ma se lalpan an chunga thrau thiang nim ada tlata wangin an ma ania pathianin lalna aron changa thimai tur le nun hlau om tak ma ni se ramtan le mi te tan malsom na don tir tu an lo ni ta ani eich lam ngor soi lovin pathian thu te an soi tel ngal zel boka hetiang konga sol khur thu ka tlu to te rui thei thila fi hlim lo te po in an ma ni atangin pian tharna te lo changin tharau le ti sa a damna an lo mu pha ta ani pathianin chanchin tharong bol na apek tel tlatawang le an nuna pathian ro puina alan chhuwa tel tlatawang chuan rui thei thil khoi lo te po in an ma nia lal i suanun na trom tu an ni zia an mu mai hau lova ei chinat na hlau om zia an soi mai ba ka pathianin chanchin thashil na apek tel miau wangin ko ran lampo in kem hial te siam pha in speakera an manga kemaron lut te chu an nu pa in pathian thu te in ril chokin ei chinat na hlau om zia te chu an soi pa zela an thu soi mol mangin niam hle ma se lalpan an thu soi mal asom tlatawang chuan mitin thin lunga chuan na po athok na se em ani masangi po afapai chu arit veu to a anei po ahun ve lek lek to a in lama bed rest doctor ten an cho awangin amude ureng to a zan khat thil thu a nei mai theidin huna chuan ading renga sangzwala po in ahun ol nei piangin a om ve thina no pa in mangai tak le hlim thei tak an ni mai ba ka hetiang din mun an chan nu phei chuan nun beidon na lam chu pai bovin ama ai zongin an no pa po an indu ton na azwal sot zo kani ma sangi po doktorin afanei ni arwat po chu alo thleng vele tereng maya ani a in son do nemo ati to nu a zana chuan a veitan ve ta a arangin damdoi in lam an pan pui tangala naw nei na uat an thlen fel meu chuan asang titi der to a khuma chuan an mut ngala nar so chuan an buai pui ngal ta chuk chuka pona chuan puthakimati chung kwa chuan an lo ngak thapa sangzwala hel hol po chu avei deuh sek boka an foron piang tur chu h veisa buai pui ngai ngal tur ni ma se pathian laka an ro chan lalpa malso na pek ani miau wangin ril runat na ron her chuak tur chu da tha in hlimna le lomna in naw lo piang tur po chu an lo muaka reipo an nga ma chuan naute tap thom chu an reta sangzwala lom na tuk chu tlan lu mai he tuma apa chuan alo manding man rama chumi nuwa nurse pakhathi aron chuaka naute chu thataka anei thule mipa ani thu te chu aron rila nautanu aro chu ain hliam deu wangin zan ari angai thu te chu a hril hlom boka chu vele naute en tur chuan an lut ta diala
ma sang hi po khuma chuan lim mel tak hian alo mu a thisen a hlo nual awangin drip an lo khaya abula naute mutna chuan afa chu an lo mut boka pinu ni chuan atu paron piang hlim chu a thlir wanga a thin lung chu lom hle ma se naute din mun chu a hriat chian em awang chuan alunga chata em maya han tra vak mai adu ruma chu no sen la chu engma la shelo he lei moi na le hlimna tra na le beidon na nat na le beidon na te chu laron ma chon ve don alaron ma chon ve don ani ti po shelo chuan tui tak chuan amu bora ama la chu angowin a mel te chu a tha em mai le ngala achum em mai boka apian tira an buk po in kezili le gram som nga ani phahiala chutiang taka tupadu om nei ni ma se pinu ni te tan chuan an tra khwa ti seitu alani don si a chutiang thlenga a han ngai tu thlen phei chuan pinu ni chu alunga chhia a note chu apoma mitui tla zoi chung chuan akwa ta hle a pinu ni omdan chu midang po in an hai hau lova ma se chu tianga omna mun ani lo awang le nautoron piang chuak chu an lom em awangin an in sum ram zo kani nautoron piang chuak chu an in pom chok liama ladim doite alanga awangin pom rei lo chuan amut na tura an siama chuan an mutir le ta a ma sangi ompui tur chuan sang zuala ti lo midang chu in lama chuan ril rupang khing takle lom taksi chuan an ho ta a an ho nu chuan midang te ta na beng cheng lo tur chuan sang zuala chuan tong trai na a han manga pathian ne na an faron piang chu hlanin an ma ni po in kol tirin lom thu soina hun an manga chumi nu chuan an nu bula chuan atu zala helkam nei tak chung chuan a ching seka damdoi in atanga an chhu nu chuan sang zuala chuan a thei angin rong bol na chu ala nei chhun jom zela ni som pakhat tharuk sang ni pakhata Timothy MC Venan bom manga US mi pui tam tak nun na ala kawanga kotina achung thu anrel chiwhlum tura anti ni aron thlen meu po a shem mun ka kaldon ani po in kalpui tur antam om em ti a pathian po ngai sakna nei map lowa athi don tar kara po chutiang thu a thak le lungchha thak tak thu phu chuak thei mishing ama ang pui po chu sang zwala te nu pazara chuan damnaro pui an chang ve mek zelani hetiang taka pathian man ruale chakna mutu le dong tu an ni mai pa ka h chung changa an hriat ang tok le phak ang tok ashil darna na an tho pa reng awang chuan sarkar le department po an chunga an lomin choi moina pek tla ka an ngaya choi moina po an peta hial rengani kumte a han vei chho meu chuan sang zwala te fa po alian ve to hle a ama athang du in achak boka kumtlin ma in kalazir mana an chung kwa ti hlim tu ber ani renga puthakima chuan lalpan kan chung kwa min sui khoma hlimna miron siam sakta ka wangin a hminga po lal hlim pui ani ro se ati a tu malak son po phal lovin a han kalbo hlek po in khonge an ti renga an lungai mang an na po thengil pha thak khopa an lom le hlimpui ani tlatawangin an ni tan chuan a hlungoi ngoi rengani ni khat chu sang zwala chuan a online den chenin in lam sekre khoin a boy le a chutia boy taka om lai chuan phone chu aron riral rala sang zwala chuan lo la in thanpui alo ni a sang zwala chuan ton lai chu ivare theive enge iti thina ati a thanpui chuan kadam lova hei in thei chuan in nu pa in lo leng phei ula kati dewa ati a sang zwala chuan o ani tak chu male kan lo hre ve reng hleinem man om tak chu ania o kan nu nen kan ron leng pheyang ani le o ti in phone ada ngala abula ma sang i lo tho chuan enge ni a ti in alo zota sang zwala chuan thanpuin aron phone thu ashila thanpui po adam lo thu le
damdoi ina om thu te le leng tura aron som thu te chu a hril ngal boka ma sangi po in than pui chu angai thu le len ngei po a that thu chu a han soi ve boka an nu pa chuan than pui fel zia te rem tluang anen an han in tong hlau te chu an lom pui thu te chu an soi kai te zela an pahnia an in nei huna phei chuan Christian chung kwa an din dun ngei an rin pui thu te chu an soi zui don mal mala than pui po harvia win lang thin ma se atibi in atha tak tak lo wang chuan la tho chuak pe lovin khuma chuan ala box op deuh renga ataksa ero chu vitamin te in ataksa ta na thatur le taksa siam thatna a e deuh renga wangin ataksa te po azia om ve tel tela ama po in karlova a that chau le thoi po a in be sei hle a chutiang chuan be sei na ne ni chu a voi liam ve thina ni than pui som na ang ngei chuan sang zwala te nu pa po in an ron kan ve a anin mo lo na te a rei viau to awangin anin ngai tlang hle a hemi tum po hian than pui chuan alo kwa chung chunga sang zwala te nu pa po in rin ai taka alo lei ka na wang chuan thaviau to tura an ngaya than pui chuan thudang an soi ma chuan in chan chin po kalo hre ve zela kalom pui khop mai cheu ron len ve tur po hiania ma se han leng chuak theila kalani box si lo rem tuanga kalbo nu phei hi chuan ka ngai zwal sot chewa han cha tur cheu in boy ve theile si a ka in thlashung bokani ti in angai thu le alen theilo wanga a in thiam lo thu chu a soi langa in thiam lo du reng reng su ke ni po in cha chot lo chuan kan ron len man bik lo hi tuna po min ron cha chot lo pheila chuan kan ron lang thei bik top nang idam lo dam doi inai om lai po a kan ron kan thei bik lo che hi kan in thiam lo na kalaya ti in sang zwala chuan a in thiam bik lo thu chu a lo hrit let ve a ma sangi chuan rem tluanga chanchin te po ila hre ze lang chumo idam lo thu te hi a hre ve to em ti in a lo zota than pui chuan lekha chu milaron thon se a hetia ka han box op ta ka chuan ka chang let thei talwa ka dam lo wanga chang let thei lo ka ni thu ka hril ngam box si lo a chan po mi angai to anga aron ho dai ka hlau bokani karon ho le dai mai don aron ti ol lo bok nen kadam lo thu hi ka hril chuan aron chuan lamanga aron ho da yang ti ka lo wangin ka hril du talo ani mania ale khan hun hung ber ka mu ni phei chuan mi ingai lo bik min thei hil ta ani mo lekha po mi ron thon du to lo te aron ti vela a mei cheril ru tak takania ti in ale ka mu dan te chu a hril ve a sang zo la te no pa la chu an nui alo za ema in sum thei lo lekin an lo nuya chu chu ania ani bula chuan engma ka soi ngam ri lo ni ka ngai na chu chu thusan ni se hetiang hun lai chuan chung te ai po in kan lo ngai jok thei dai don chu alo ni hi kalung leng bok nen in man le man lo po don phal lovin karon som top chu ani kha ti in asom chan chu than pui chuan a hril pa a sang zo la te nu pa po in asom na po chu om hle a an ngai saka an ril ru chung ril takin an khongai em ani sang zo la te nu pa po in a hlim thei dan tur perin an koma hemini na hi chuan than pui chuan rem tluanga angai na po zia om hle in a hre nge ani hlim taka anin kom lai chuan sang zo la te po in an chanchin te chu an soya an torna awanga pathian an lo mu tak thu te chu an hrila ani po he nat na manga pathian hne na in hlan thar tur le ataksa mai pia lama atharau nun thlenga pathian hne na in kol tir turin an fuya lunglen na tele in ngai na te chu pathian na tang chau lo chuan tor a har thu te mihring te in hnem na mai chuan rei adai lo thu te chu an hril pa boka hetiang din hmuna hi chuan ding lo ila chuan tu nang hian kan om bik lo topang chu ba ka thi thlamuan na phei chu anei hian kan nei lo reng rengang hetiang din hmun kan chana tang che hian keini po pathian lama kan in man tok lo zia kan in mu chuaka nang po hei hi pathianin a ko na che a ngaila thinlung le ti tak zetin lalpa awla
lalpan tul le tha ati angin ichunga ro aron rel nge yang ti in sang zwala chuan athu soi chu atlipa chumi hnu chuan thanpui tan le an chung ko tan pathian hne na sang zwala chuan thinlung le ti tak zetin atong trai sakta a chumi hnu chuan ril rohlim tak le in ngai tak chung chuan anin then tari a sang zwala te ho hnu chuan thanpui po ain ngai tu buai na samaya ama le lal Isua Krista chu pum khat an ni le ni lo te piang thar lo intive to thin ma se eng ang che in nge pian thar na hi alo chan anuna lalpa achoi moyem chuti lo ni ta se he nat na hi pian thar na tak chang lo ta se pathian ko na ani thayangem ti chu aril rukap tu ani a chung athil ngai tu ate chuan aril ru ati buai em awangin atong trai taringota hemini hi thanpui tan chuan nichin chhe atlaka achangta pathiana pian tharna dik chu muchuakin tap zoi zoi chungin tong traina anei zui le a anat na po chu chople chilin damta song song hian a sia a chutia huna manzo nu chuan rem tluang le kha tur chu aziak tamol mola adam lo thote sangzwa late nu pa lenga som thute pathiana sangzwa late nu pa awanga ain mu chua tak dan te chu ashil tel boka chuti rualin ani po in ngai to hara pathiana har tharna changngai tura anun po siam thale zwal turin afui ngal boka an pani atan mai ba ka abik takin ama tan pathian hne na banglova alo tong tai sak thin tur thute aron ho huna po nun thar nen alo hmuh tur thu chuan ale khazia chu achil hnan ta a zana chuan chung in khom na nei arota ama ngei chuan hun mangin pathiana har tharna achan le te chu achung te ashila chu thu an shet chuan achung te po chu an lom le a awak na wal te a ti dam ani thu te chu mitui tla zoi zoin a soi chuaka tong trai na nei zom ngalin ama tan le an chung ko tan thinlung le ti tak zetin adil ta a hunan man zo chuan cho te siam ngalin thanpui po in cho chu tle ma bar ve a cho te hial a ei thei ta chu achung te po an lom em ema cho ei kham hnu ero chuan atak sala chak vak lo nen khumlama chuan a pheile ta a pathian ro rel dan po hi mihring te tan chuan hriat thiam harin chople chila damna chan mai te hi kan du dan le kan be sei dan ani fo si a chutianga damna kan chan lo phei chuan be sei na hi beidon na a min hroi lut tu ani chok reng ani piang thar tam tak te po hi tharau chau damna changte an oma tharau le taksa damna chang ngal te po an om boka chutiang ang chuan don dan po hi ain ang lo viau reng ani thanpui po achung ten dam viau to an hriat nu po in anat na chuan ala thla tham chuang lo reng renga ma se ama hlim thei tak ani mai ba ka pian tharna achan hnu phei chuan a hmela lang chuak khopin a hlimin na nei om po in alang ngai lova anat na in la tha lo ma se dama ain ngai mia thawani dam viau angin langma se ama ala box sop reng tho sia wang chuan achung te chuan in entir le ngai donin an hria a ma se ama berin e kadam to alom tuna tut tut tha chuak lo ma ila pathian in damna chu akola chu chu tuna po hian min pe thei reng ani chu chu ka ring tlata kadam ani ti po hi puang chuak lo thei kani lawani ani chu doctor ani si a ti in atang tlat thina pathianin aron chan hun chu be seina nen alo ngak chor chor mai ni chutia atan tlat thina wang chuan achung te po in nial an hre sia an tha en liam vele mai thina ni ana po chuan thla tham si lo na lo han ti don se khum be chuan om reng loi si in a om renga ama chuan pathiana engkim a thlen to awang chuan ama kuta ain ngat tapa achung te ro chuan an mang an pui ru em thungani in entir 100 le thin po ni se ama berin adu miau si lo wangin hanti lui thei ani box si lawa damdoi te la chu a ei kur nge ngoi to box si nen chung adam doi ei te chuan
chok ve viau thin ma se han dam hlen pui anei bok si lova hetiang zo zai hi dam doi po ka ei to a engma ka an chuan lo hi doctor po ron le thin ma ila engma ka ang chuang lowang atibur mai bok sia achung te po in an en liam lo thei thin lo ni chutiang ang reng renga than pui chu natna in atlak buak na po chuan kum avei pui le don tareng maya natna nei reng ti taka ana zwal hun alo om lo thei si lo na in atha tham thei lo wang chuan zan khat chu akhu anasa in akhosik po aron sang le ta em maya ama po in ni khwa a shelo zui ngal wata atibi aron zwal le ta ka chuan achung te chuan damdoi in lam chu an pan pui le ta nge a damdoi in an thlen chuan doctor te chuan akhosik chu an lo en ngal wata na chok na chak chi chuan an chiu ngal wata na chok na a an chiu nu rei wak lova chuan akhosik po chu aron zia om ve ta tial tiala akhosikin re lampan ma se anat na in atha tak tak lo wangin tuman in lama an hon san ngam chuang lova ama veng reng chuan an om deuh trai renga na chok na in a chok zo chuan angai te bokin akhosik chuan zual lam aron pan le thina na chok na a han chiu le thin la chu doctor ten a chiu na dam doi asan em awang le ataksa in atuar an hlo awangin ana zongin an phal box si lova chutianga ni khwa shelo chuan dar kar do na oma an chung te po an mang ang ru em ani zirtop ni chu khwa athiangin amoi em a pathianin mi te ta na na tho na hun tha le boruak thiang tak mai ape ka chu puthaki mate tan ero chuan chu ni ron her chuak chuan du omna le moina anei zo ve ta lo jingdar riat bor vela chuan thanpui mar phu chu an en ani to maya oxygen te pe in chu chuan ala chan sham zo ka pathianin aro rel to chu mihring dan thei ni si hek lo le thanpui chu a han phun deuh nia a moi phun chik tan chuan rem tluanga ming alamani ti chu a hriat hle a han tong chuak thei ni to si hek lo aron thole shok thina aron meng arwai boka lo en reng tan chuan chu hun chu mumang angrum ruma ngai theina po om thei hial ome hetiang ban doi na rap thak puthan lian te chunga alo tlata mai hi ngai thiam zong haranyang thanpui mel han en ringot po in mitui tlak lo na rual ani to si lova chu hun rei lo te chung po chu an tan chuan a hlungoi ngoi to a chutia hlau thong tak chunga thanpui mel an thlir thap lai chuan chauti hriat ngoya vanlam en chung hian lalpa koron panche ati sapa achat thla zui ta ngala a mel han en ero chuan a hlim mel sar thunga doctor chuan thanpui nun na chan le ram tum chuan theitop cho in han be ngial ma se beidon na lo lang chuak an han mu chuan in sum theipo om to lovin an tap chuak ta roi maya an bul vela midang lo om ve te po chuan an mit tui an lo shu ve zau hlama thanpui cha thlak ma po a lo trap to chuan a fanu in mual a han liam san ta ka phei chuan a trap na salutuk chu ama po boi som ngai hialin a om tamaya alo mutu te po chu mitui tla reng an om lo piding po chu pon lama hroi chuakin thanpui ruang po chu in lama hon pui turin antifel zui ta ngala thanpui hi nulanung chang thatak ani mai ba ka khotla nga le ko shana a thei ang tok ka akola taya in mang thin ani ba ka thendual kom athiamin mizonula a chuan ani ang tluka mel tha an om to lowang ti hiala an soi thin alo ni boka khotlang po in an uin an sun na save tak mewa kumsang ka zoruk som poruk april ni somni pathuma khovel mi puiten ui ngoya William Shakespeare an sun ang mai khan thanpui po hi khotlang po in asun tak mewani chumikum Christmas ron her chuak le tur chu mitam taktan limna ni tur ni ma sela puthan lian te chung kotan ero chuan ui ngoya an fanu an sun na kum le lungai na kumatan an lo mangta ani sangzwa la te nu pa po in thanpui boral tamai chu an tuar ve tak zeta
pathiana chuan atharau chu ngai tu omni to lo ma se mishing lam ngai tu chuan an khuwa ati harin an sun lo thei lo ani chu ba ka rem tluang ron hon huna engtin nge an lo shil ta kang tuna la shelo ma se hria thun ala ron nei don tho sia abara khain awahan torna sadon te lul em chutiang te an ngai tu chuan rem tluang ron ho tur po chu ngak hlel viau ma se kong le lama chuan an hu phur ruang reng viau loi si rem tluanga hril haina le beidon na ron in her chuak tur chu an lo khongai lok em ema sang zwala te chuan rem tluanga chung te po thil om zia chu an hril ve ta veka chutiang thil te alo thlen ta ka chuan rem tluanga hret tir ve ngal chu ati chiangem ti chu anin ron khom nak naka reilo te a training chuak tur ani tho to boka thanpui thi chung chang chu sheri lo mai se thazokin an hretlanga hril ri lo chu an ti tluta a kum a han vei meu chuan rem tluanga po apian na zol khopui lam pan tur le he kho vela a thlak lel ber engkim dang zong ai po a than a mangai ngoi ngoi fama changti po ala hriat lo mu chak le thalel em chung chuan ai zol lam panin lim em chuan aron chuang chuak ve ta a kum ni tal tap a mu to lo a mangai ber a mu hun tur le kha aron thona adam lo thu than puin a hrilte sangzo la te nupa awanga pian tharna anei dan te angai to leta ril ruding taka a thut reng lai chuan abula nula mel thazet mai lo thu ve reng chuan abia ani ti po alo hre chang hau lova chu nula chuan iwangai tu ading om ve a han ti ri chuan rem tluanga chu ati har chawa azia lo hle mai min hre thiam ram ro thil kalo ngai tu ading de hlekatin ani ti pa in chu nula chu a han noi pa saka chu nula vek chuan nal lu tuka han noi le sai pa hian in thiam lo du reng su ngai tu na a han kalding laklo to hi chuan tu po kan ni vek alom I englowania ka mu to no ini tlatin ka sia ka mu na ber che chu ka hre chuak zo to lo za mel tak hian a han ti noi ne ya rem tluanga po chuan chu nula chu aruk takin tha ati ve em a ma se athin lung zong zonga a mangai ber than pui lo chuan aril ru an hne tak chuang lo keipo in I han soita ka chuan mu to na che chu ka nein ka in sia khoya ber nge ka mu to che kha o e ka hre chuak le ta sang zo la te ina anita in ka sia adikem ti in chu nula chu azot le ta ani don tak ka thian nu nen kan len tum khan iron kal takalom mole ti in nula chuan alo changa chutia anin hret po ta ka chuan in nel takin anin kom ta bor bora rem tluanga aizol thleng po chu an in lam a thlen ve le chuan a intifai zung zunga zanria te ei kham nu chuan a thin longa khat liam le mu hlan anga hlel ngoi thanpui te in lam chu apan ngal wata thanpui ta na athil hon sakte chu akhai bor hle boka a hmuna thlen chuan phur zet thian in chung chu a han lut ngala thanpui chung te po an lo om kim thap hloma in lo dam mo ti azo pa chuan zon nei ni om deuh hian a han hoi pa ruaya thanpui a mu tak mai lo wang chuan khonge thanpui hi oma kawa mu ve lo ve ati zom ngala thanpui chung te an ngoi tak renga chuan a hril hai ta hle maya chuta pidingi in sum zo lo chuan tra hom pa in rem tluanga chu awakwa chota thanpui chuan ilo ho ngak lel em in alo ngak che a ma se soipo soizom theilovin a in nit ta hlop hlopa chu thu don ti sei tu le ngai tu azui po a atop na po hriat thiam thei ngal mai rem tluangan a han hriat chet chuan bing deuh mup hian a in hria a thanpui ta na athil hon sakte chu chhuat lai a chuan a thlau dar ta nuaya rem tluanga mela zo na hlir ron lang chuak a mu chuan puthan liana chuan ril runa ti hriat zet chung hian thil om dan chu rem tluanga hna chuan a hril fia ta veka mitui farafap fap chung hian rem tluanga chuan awa han mak ngai thanpui nangma thalel em che in karon pan che a
hlim takin min long hmuwa kang chu ka ti lain thina kut vot chuan alo man ta che animo thanpui kava hre thiam lo tak enga tinge min ron hril lo thanpui iril rupui tlin zia le min hmanga wanga hre om itorna sat zia te thina kut votin aman mek lai che po a min hmangai na top lovin min la au lom thu te ka hriat hian min va khoi na te lul itel lo chuan katan nun hian omzia anei bik lo asin o thanpui ka hmangai ka tuar thiam lo kan hmalam hun tur hlim taka kan soidun lai te khan hetiang tur ani don ai chuan fam khopui chu lo loi dun te jok ila kawa han ti te lul ti in thanpui chung te za zo lovin atap chuak ta hom maya pidingi po chuan mitui tla zoi chung hian o awahan lung che thlak tak mami ente hei rimtluanga po alo ho to asin ilo kom hlim le don lom ni ithil tur aron hon te hi han ente o kawahan van duai bik hetiang tur hi chuan kan la phal lo che sin rimtluanga hril hai tur po hi idon lovem ni aron len lai chuan nang po ihlim thei thin kha o katuar thiam lo na kawahan ti te lul ti in remtluanga hril hai lutuk le lung chhabuk si ading reng chu ata khum tangoi ngoya midang ho po chu anlo insut ve tiar tliar hloma remtluanga tan chuan a hmangai ton manglam thleng po a thei ngil ngai lo mu hlan a nga hlel an in mu hun tur suang to na ne na ron ho ko nga po min an biak po chan na shelo leka angai to reilo te achung te po hre chang lo le angai na po don chang hau lova a hmangai bula a om hun tur nakin loka anu poilani mai tur le ngal awa pan chu ani sia ani la chuan engma po don chang lovin le remtluanga po ngak zo lovin mual alo liam san te si remtluanga tan chuan tor thiam zong a harani chutia lung chetaka omlai chuan puthan liana chuan thanpuina remtluanga le kha thon atumna athon man tak lo alu khamkara alo da that an hai chwa an lo da that le chon chu wala chuakin remtluanga chu alo pe remtluanga po in le kha chu alo lovata a chiar po chiar lo chuan boi chemai dona a in hriata wang chuan a thutna atang chuan a tho hluaya a thil ken po chu ngai to zui to lo chuan kawa hori photange ka chawri mai ti le kal arwal ngala puthan liana po in hanchel din chi ani lo ti hria in o iwa man mo ve ani le o iron la leng fo don nia mang tha phot le ati remtluanga po in puthan liana thla na po chu chang zui to lem lo chuan a chho santa a chho nu chuan remtluanga thil ron ken te chu a han en chianga thanpui kor tur te le bek ti vel te chu alo oma midang hovina an en ve ma chuan mun danga chuan ada thari an mu ve zel chuan an ta na ti tam tu mai ani don si remtluanga ho ta chu in lampan tamai lo chuan thlan mual lama akal ta daya thlan mual a thlen chuan are hian are vong maya athim deuh chul mai boxi kalkong te po chu athim wang chuan mu harsa ati hle chutiang kara mitui ta zoi chunga kal ani awangin kong chu a mu tha thei lo le zuala engmo chang phei chuan a han in pal tu le don thina than chu en kwal dan dana a thang de uleka thlan la thar lam tak le la reilo mel tak chu a muta chumilam chu apan ngal wata crossa ming in ziak a han chiara thanpui thi ni som pariat thasom pani sang ni pakhat ti chu alo intar kal maya a thlan wong chunga chuan a thungal noka leisi abung bupa hian in sum zo lo zetin atrap ta zoya hei hian imo minlong mu dan chu hriat thiam awahar tak thanpui ka hmangai engatinge fammin lo chan san tak mai le koron ho huna in nei kan tiam dun kha mual iliam tir te si mo kaphal theilo
I thom no tur te karon hon che sin min chang tur I om si lo mo o thi na ka chunga tharun zarla kanun na hi ron lavelo lo te katan khovel hian omzia anei talo ti in trap zoi zoi chung chuan cross chu a han ko a fop tangoi ngoya chomizan khor thak tak mai le lungchha thak tak mai chu atwar tu tan chuan thi na hial khopana ani nge yang le mangai te thi na hi chu tur thiam jong a har re ngani rem tluanga po in lam ho zai reng rel lovin chu thlan kho har tak maya chuan ria run arem ve ta a than pui raw tha po in ron mu in ron ompui don po ni se hring mi le tharau mi te chuan in kopna an nei to si lo amangai ber le adu ber mai chu thlan kho har taka boklan mai ama anzal na chung nge ya mitui tla zoi zoya mal taka om chu amu ve ngai ni chuan a khongai ngatang le chutia in lama a hota mai si lo chu a chung te chuan rem tluanga chu an lo ngai to ru hle maya zan rei tak thleng an menga zin ho le ngal aria bo tur le a hot lai tur po hril lova a om ta chu a ho konga to swal a to an ring bera police ne na report mai te chu an du rum to a alen na thin than pui te in an va phone la in aron lenga reilo te hnuwa a chau deuh thu te soin a trin le tamai ani khamole an lo ti si a sangzola te ina akalaniang tia an han phone la in aron leng reng hleinem aron ho to emni an lo ti he ho boxia training zo te ni boka a tho pui te ina aleng kwalanga ariak ngal don po ani mai thei ani lo pon aron hot lai deuh don po ani ang eng e matilowang zante arei lamani to si a imu phot mayang u rem tluanga pa puchala chuan ati taringota ril rungai ngamzan lo chuan zandar somle pakhat borvela chuan mutmun an pantlang ta a rem tluanga chung tena mang ang taka rem tluanga len lo an ron zo awang chuan sang zo la tenu pa po an ngai a thabik lova a thian pa mi zia le mangai na konga atlan dan te chu a hre chiang tu ani in han kop lor chi po ani lo zia le akop to vek ero chu aril ru zonga veibur mi ani ti po a hriat pui vek si a than pui thi thu a han hre thutanga atwar zo lo chu ama po alo in tu hlum ve ta anyang a ti naril ru an nei hiala nupui anei ma zonga a thian kop ber le rin ber anena chuan a thu chia thu tha a thlen ngam na le angai nat em ani boxi a chutia in lampo holova an in lampo ron lang boxi lova omta chu sang zwala po alo mang ang ruve a an nu pa chuan pathian hne na an mang an na chu an thlen taringot maya pathian po in aven nge an be sei boka jingwar triana chuan sang zwala chu athova athian pa rem tluanga omna om chu a han ngai to awanga om na tur om reng angai to chuak zo si lo atopa chuan than pui thana chuan akal nge ring ta a an in lam vazo phota alo la holo chuan thlan mol lam chu pan aril ruk ta a chung te ava phone chuan ala holo thu le an mang an thu chuan an lo chang tamai si a ring deuh si ringam che si lo chuan than pui te veng than mola chuan akal taringota than mol lan phak to na si thlen na la tham dewa tang chuan than pakhata mi omni om tak chu sang zwala chuan a han mu a man mo tak chuan apan tanal nala amuna juk then chuan rem tluanga chu than pui ming ze na cross pum chung chuan alo ham bai a han mu chuan a khongai ta ema ama chana a han inda chin po in a thian pa tuar na chu ane big om love amit tui chu aron tlave soka rem tluanga om dan tur hi chu aron ho ma po khan alo ring lok sak to renga a om dan po chu a hriat thiam pui ani sang zwala chuan a thian pa chu a han pan hna ya thian pa engeti nge ni ngai le I chung te po itimang angalom le ti in rem tluanga lo mo bam chu a han kai hara rem tluang ron hoi chuak chuan sang zwala chu a han mu a nangini mo enge ni ta a han ti he ho a
sang zuala chuan thil om dan chu a han hril zung zunga a soi zo chuan rem tluanga chu ngoi reng hian a thowa katimang angtlang vek chewa poi kati khop mai min lo hre thiam aniang chu ke chu kawan duai ni hi hei hi than pui min lo hmuah dan ani ta si a ti in rem tluanga chuan amit tui ron hnam chuak chu a han thu faya sang zuala chuan chulai hmuna om reng chu thadona a hriat lo wangin in ti pachang sham sham ro helai hmuna om reng hi min lo hmu tu tan po amoi lo theya chu ba ka sot na engma a om to box si lo I ho phot ri ang ni danga tlo na ni khwate chu ala tlai nang ti in a thian pa chu a han ko a rem tluanga po in ni e I soi chu di kalom he thil thleng hian mi abara khai e mawangin moi lo po kadon man to lo ani hi nang phei chu ron kal lo la chuan kamal pho chheder don ani hi I chunga kalom khop mai ati a than lam chu en le pa chuan mang thari phot o du tak kalaron kal le ang ati le sapa sang zwala nen chuan an ho dun ta a in an thlen chuan rem tluanga chung te chu an lo tho kim thap to a sitting room a chuan ril ru buai tak le ha takin an lo thu fara sang zwala le rem tluanga ron lut dun an lo hmu chuan makti hmel deuh hian an lo ena ani rem tluanga la apor em mai boxi a rem tluanga la chu engma soita lem lovin bedroom a chuan alut ngal ta daya sang zwala ero chuan midang hena chuan thil om zia alo hril fia a ama po ril ru na zong le engemaw zonga tilo turin acha ngal boka puchala chuan lom thu te a han hrila thingpui te loma an in zo to hnu chuan sang zwala po in lampan chuan a ho ve ta a sang zwala ho hnu chuan pihmingi chu rem tluanga ruma chuan alut ngal wata rem tluanga po chauti hriat tak hian alo mu ba ma amut na buldo kana chuan thanpui thalak chu a om ngat boka pihmingi chuan mama enge I ana awati dek deka kanu ka tha e min ngai tu su ril ru ha ka siam che owangin min ngai da mang che u tuna chuan keima chawa omri ka du a min lo wa chho asan le ri mai ro biak tlak po ka ni ri lo hi ka chaw e mai chol ri ka du alo ti tak tlat sia chuan pihmingi po chuan chho le pa hian ani tak ril rudam takin om tu mang che a han ti zui le shama hetia thanpuin rem tluanga a han thi sana tang che hian rem tluanga po anun chu a hmang kholo tan ta ani a chung te pon anun in thak dang lam ta thut chu an hret thiam rualin zute inin anun ho taka a han tal ta ka chuan an ril ru ero chu a ha thei hle a an han hau le a sot box si lo han en liam mai don se han en liam mai don se an thei bik box si lo sang zwala po in be se na sang tak ne na a han kom ngel po in eng a ang hlei thei bik si lova amang po ati ang ve tak mewani than pui po khan iron ho hlan a ngak lel ve viawa anat na a han zwal phei kha chuan alam thin che a nangma angai na che kha chu thukhat ni se pathiana in mu chu ave adu awangin ave em che a chu wangin a tharau za wang tal po in ithil ti hi simla pathian lam hoi sham te sang zwala chuan a han ti dam dia ya rem tluanga po chuan adikalom thian pa ma se han ngai to te pathian hian min mangain min chan chu adu tak zet ni se engwangin nge hetiang hi ka chunga a thlen tir te lulang ni hei hi ro min rel sakdan chu ani ta si a katan chuan thil har sa ani ti in tlang takin aril ru chu a hril ve maya sang zwala chuan ingai tu na tang chuan adikalom ma se I om dan ringot thi chuan eng hlim na nge apek chuan ang che han chut chiang te ril runom na I hmu chuan lo hi than puila adam le don ani chuang si lowa ti in mangai na awanga a thian pa ril be dong tak mai chu nun kong dika hruai le sham tumin thu a hril na sa thin hle a thian pa tu na ri chuan engma ka ang chuang lawang min be sei du ting su karil ru a cholol ri tlat ti pa in rem tluanga chuan abula zu chu
a han thi sen par para atlak zui ngal papa sang zuala po in ti zui vak ngai na a hriat ri lo wangin beidongin a ho san le ta nge a achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak saka wangin kan lo me